February ni 24 amah anna nei. Chutichuan keini chu kan zain hmai khuh lovin darthlalang anga Lalpa chhun enin ropuina atanga ropui zelin chumi anpui ngeia awm turin tih danglamin ka awm thin. Lalpa thlarau ta chu kan hmu ang zelin Korintho hnih bung thum chang 18. Sual rit phur thlarau mang ang te u. Kan tana min dil sak turin Isua kha mihring tih ropui ni chungin vanah te a lawn ta a ni. Puithiam Lalber, kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tin reng a thlemna tawk tawh, sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh pui kan ngaih hun a tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lal thut phah chu huai takin i hnaih ang u. Hebrai bungli chang 15 leh 16. Isua kan rinna siamtu leh thawk zotu hnen lam chu kan thlir reng tur a ni. Amah thlirin amah anna nei tura tih danglam kan ni ang a, kan nungchang pawh ama nungchang ang a ni ang. Fapa hnena rorel zawng zawng pek a nih tak avangin kan lawm tur a ni. Mihringa a lo chan zarah mihring tibuaitu harsatna zawng zawng te a lo hre ve vek tawh si a. Tih thianghlim ni awmzia chu Pathian nihna tawmpui. Isua rilru leh thlarau pu Krista sikula zir zui zel tihna a ni. Nimahsela, kan zain hmai khuh lovin darthlalang anga Lalpa chhun enin, ropuina atanga ropui zelin, chumi anpui ngeia awm turin tih danglamin ka awm thin. Lalpa thlarau ta chu kan hmuh ang zelin. Keimahnia he danglamna hi thlen turin keimahni beihna leh chakna hmanga tih theih rual a ni lo. Isua'n khawvelah a rawn tir dawn tia a sawi. Thlarau Thianghlim thlamuantu chuan Krista nungchang nei turin min tih danglam a, chutiang a nih hunah chuan darthlalang angin Lalpa ropuian chu kan lantir a. Krista thlirtu chuan darthlalangin thil a phet let thin angin Krista nungchang chu a en chhuah tir thin. Keini han hriat tham si lovin nitinin kan lo danglam hret hret a, kan kawng te leh duhdan te chu Krista hnena tulutin a nungchang leh duhawmna kan lo nei ta a. Chutiang chuan Krista chang zelin hre lem lo chung pawhin a hmel kan lantir thin. Kristiana inchhal te hian leilung hmun hniam lam ngawt an bel a, an mit te chu thil naran chauh thlir tirin an mita an hmuh chin chauh chu an rilruin a ngaihtuah bawk a. An sakhaw nun tawng te pawh pawn lang tak, duh tawk ngah lo tak niin an thu te pawh eng leh hlutna pai lo a ni thin. Engtin nge chutiang chuan Krista anna a tarlan thei ang ni? Engtin nge leilung hmun thim zawng zawngah hian felna ni eng zung chu an en chhuah tir thei ang ni? Kristian ni awmzia chu Krista anna nei tihna a ni si a.